Khawvel chanchinah hian mihring kutchhuak ropui tak tak kan hmu tawh thin a. Mahse, tlang chhip zum leh kham sang karah rulpui lian tak ang maia bang seipui inzawm dul mai tluka ropui leh mak hi a awm leh tawh chuang lovang. He kulh bang sei ropui tak mai hi kum zabi sanghnih chuang zet sak niin lal hrang hrang ten an sak chhunzawm zel atanga hetiang Kulh bang sei em em hi lo chhuak thei a ni. Tun kan video ah chuan he bang sei pui thuruk zawng zawng leh a sak dan mak dangdai tak tak mai te leh a chanchin lungchhiat thlak tak tak te kan rawn tarlang dawn a ni. He kulh bang sei tak mai hi han en thuak chuan bang tar khat chiah a inzawm ang viau mai a. Mahse, he bang hian hmun hrang hrangah peng leh tlar tam tak a nei teuh mai a. Tin, a sei zawng hi kilometre singhnih 1196 lai mai a sei a ni a ni hem mai a. A san zawng pawh hi a tlangpuiin feet ruk atanga feet kua vel a sang a ni bawk. Tin, a sang zual lai phei chu feet 46 zet a sang te pawh a ni a. Tin he kulh bang sei tak mai hi zawhin nitin kilometre 19 zet pawh kal ta la, a vaia zawh chhuak tur chuan thla 17 zet i thang a ngai hial dawn a ni. He kulh bang sei tak mai hi engvanga sangat kat nge an nih kan tih chuan a bul berah chuan hlauhna avanga tih theih awm e. Hmanlai China ram chhak leh thlang inphel phawk lai, Warring State Period lai khan, China hmar lam atangin hnam hrang hrang, a bik takin Zingnu leh a hnu lama Mongols hnam lian tak tak te khan China ram kha an rawn run reng thin a. Sipai neih tam thu ah leh hriam hrei chelek te pawh ni se khang China sipai te khan an khan lo thin em avangin BC 221 khan China lalram hmasa ber dintu Emperor Xi Xing Huang chuan hmanlai lalte kulh lo sak tawh sa kha zawm lehin hmar lam hmelma te laka inhumhimna tur kulh bang sei tak mai siamin bul a tan ta a ni. Tin, kulh bang an sak theih dan leh hmanrua an hman te hi thil mak tak a tling a, tunlai engin khawl lian leh cement te a la awm ve lo va. Nimahsela kham leh hmun awi tak takah te kulh nghet leh rinawm tak mai siamin tun thleng pawhin hmuh tur a la awm thei te hi khang hun laia an thiamna kha a lo va ril em tih loh chi a ni lo. AD 1368 atanga 1644 Ming Dynasty hun lai khan thil mak deuh mai an hmu chhuak a, chu chu brick leh lungpui char nana buhfai chhumkaw inhman kha a ni. Mak deuh mai chu he buhfai chhungkawi leh vuttui inpawlh hi a lo ro hnu chuan cement aia nghet leh khavin a insiam a. Hlo par leh hnim te pawh an rawn to chhuak thei loh avangin kum tam tak chhungin chhe lovin a din reng theih phah a ni. Tin, heng an lungchar nana an hman hi tunlai thiamna hmang pawhin an la siam chhuak ve thei lo a ni. Kulh bang sei tak mai hi ropui viau mah se a phenah hian thil lungchhiat thlak tak mai a inphum a. He China kulh bang sei The Great Wall of China sa tur hian ram pum atangin sipai lo huan neitu leh mi tang mak ta duai hnih zet a hmunah hian chhawr luih thin an ni a. Hna hahthlak em em mai thawh tir thin an ni a. Vur a tlak lai leh khawlum ni sat uap churh lai pawhin chaw lovin an thawh luih tir thin. Hnathawk mak mak ta duai chuang zet te chu hah lutuk leh khawvawt vang te in an thi a, tin sawi da sawi dan thenkhatah phei chuan a thi apiang kha he kulh hnuai leh a sirah te hian an phum nghal zel a, chuvang tak chuan khawvel mipui te hian The Great Wall of China hi khawvel thlanmual sei ber The Longest Cemetery on Earth tiin an sawi phah a ni. He kulh bang sei tak mai The Great Wall of China hi mi thenkhatin Thla atang pawh mit lawng a hmuh theih angin an sawi thin a. Nimahsela China ram astronaut leh NASA te pawn he thil hi finfiah tawhin thla atanga mit lawng a hmuh theih nia an sawi hi dawt niin a chhan chu The Great Wall of China hi sei hle mahsela a vang fit 20 atanga fit 30 chauh a nih mai bakah a rawng avang hian van lam atang chuan a hmuh theih lo tih an finfiah tawh bawk a ni. He kulh bang ropui tak, a phena thil lungchhiat thlak tak leh mak tak si. Hmuh fang kual chakin khawvel hmun hrang hrang atangin kum tin mi mak ta duai tam takin he hmun hi an rawn tlawh thin a. Nimahsela vawiinah chuan heng kulh thenkhat te hi chhiahin a tam zawk hi bal rem rum te a ni tawh hlawm a. Nimahsela a hlutna leh a ropuina chu a bo phah chuang lo a ni. Tun atan chuan duh tawk leh phawt ila video tha tak tak nen in tan ka lo let leh thuai ang.